Tibay vekule shoutoutzo chanela kan lo lawm cheu tunchuma hianin la sha chungi Sailo Hriati Miss Mizoram 2020 Miss Personality title latu khania kan kom thei don ani Tibay le Hriati Tibay le lo cha zerem cha lawm kan ti di te tura lu chong hal mei taila I Miss Mizoram itel chuma anzo na chele I chandan kha Michelle thengim atro chani min soi za sakpok la tera oh Miss Mizoram khan tunge ngai san ber Mizo mecha tunge ngai san ber ti kha ka zo na don ani a chanin Mizo mecha ka ngai san ber chu ke ma ka ni a chan chu kanu chan chin kha kron temin kron soi tela kha Kovela ka ngai san ber kanu karan ti chan chu engdang ani lawa te changin patel lawa min en kol tu ani a katan chuanin ka engkim ka ti lo thei lo Kovela hian Mizo mecha mai ni lo Kovel puma hian ama hian tu tur hi tu ma I keima nuna chuan an omshi lo tun thleng hian an om ngai bok lawang I mi chak mi huai sen kani ka intina chan chu engdang ani lawa abeidon hun pu a trong trai na ne na min trong trai pui fan tu le be sei na pathian he na dil tu nu ka nei avangin ka ingai sang ber ka ti ni ro pui khop mai ni e nu te hi leiro hlawhtlina an ni a choi moi an phua chuti ralin pa te po chung ko ban pui chung ko min khai khom tu an ni ti kha lo shetel bokila chuanin pageant life le real life mo nang manu na po ni tanga khata khanin enge nangma khana pawimawh iti bi adang lam na te po ni theng chu pageant life le khemi kan ni tin nun hian ang thei lo shima achan chu pageant ta chuan ani na taka chuanin kan chi patanga kan kiler thleng hi moi tak tura duan kan nya chuan thumnunal tak le makeup artist thiam tak ina mi mit la thei tur beramin duan kan nia material life a chuan engna po thogila in ngai tom na le midang tanamal somna ni thei tura kan nun hi apawimawh a na engna po ni se kan tho she lo apawimawh chuwang chuanin pageant le miss kan ti le kan ni tin nun hi chu a in ang thei lo ni e adi khop mai hmasawn na tur tam tak te po kan nei nga mei chan ni pon mo mi zau bi ka te po ni nga en ton tur te kan lak thiama ngi a pe ngai lai te po kha kan pe thiam te ngai ni skills chatak pakhat ne nge ni a kong shanga average mo kha irin dan te po nyang chu min han soi sakala thakati ve ama se mi mal kan pawimawh ka tia skills pakhat chau neya mantlak si lo te joinin chi hrang ti thei tho si ma se mantlak lem lo an omta khata kharin mani kan pawimawh a kan thiam pathianina thiam kan nei turamin pek chun ang hi chu mangtang kai thiamila chu hmasawn na zel da tan pan tha ka ti chale mai ani chuanin mizo chalai te hianin kan na zon konga hianin enge hmasawn na tur nia enge ilo sha ve mo kami kha kan ram chung chau ti meang stage chung apon lam te poni thaimar chu stage chung chau kha enge achato ge tem hei stage hianin kwata tam tak nei na a stage hianin naruak tam tak ane chin na a lekha thiam kan tam to a lekha thiam kan tam awangin kan kwata aya tam hi kan na dil po kan om china kan tling lutuk ma se tla khuna omani ma se chumi huna chuan state pon hi khovel danga om ve tho central sarkar hma hianin Mizoram ringot point kwata tam tak kan neya kan kwata no kha zo lo hi kan nga lutuk chung zonga po chuanin state chunga mai hianin du tok lawang u state pon central kwata thleng hianin chu zualila tun a hianin state chunga khanin examin a ol sambi tina ni lo central kwata tan po khanin I thei tok isha zawna khan atlin ve to kani ti kha insha thawa apawimawh ka ti chale mai mani phak tok pa ka tal boy se lawina ni so kan thei ang to kha ti ve zera kan tlinga mo tling lawe mo ti tam shim khanin khalama han hmasawn te po kan ringa chuanin engting nge ni nga ni tinuna midang te tan mal somna ini theyang mo kha thil haute te po ni theita amaru chu haute te achanga langa haute te anga langa chang hianin thiro puizo ka lo thleng china ni mo kha isoi thei chuan midang te tanamal somna kan ni thei nan chuan in ngai tlom na hi pawimawh ka ti a kan mishing puite za thiama in ngai tlom taka kan dor chuan midang tan hnuk sak kan ni ngai lo midang tan mal somna kan ni nge chin chu ke ma ngai dana
ole chuanin chung ko tin te hianin dan zom tur mo lo nei lo duan don ta la pakhat angani chu enge idwanang o in mangai na te chuan dot soi lo rinom na te mo chuan chu tiang ho chu pawimawh ka tia pathian atanga kan dan zom tur nei sa ani a chuan pathian nei chung kwa pathian din chung kwa na chuan ro pui lo thei lo engin nge chung kwa ti ro pui te pathian nei tu te Christian chung kwa hianin pathian ati ro pui ka ti ber chuanin tun lai kan she chewanga kan ram chung anga po ni anga mo le a chevel pon lamte po ni nga Myanmar issue te po kan sheta khata khanin kan mun chewa engtin ge kan keima ni thei tok chewin ma kan lo lak ve theyang kan lo changkai ve theyang hei pawimawh ka ti khop maya social media vela voice kan nei veka account nei deuh fur kan nia shout out tur a omani chuanin kan thlawang kan ho ve theina tur ani chuanin kan shout out ve tur ani chu airo pui ti thei kan nei le ami maltin te hian chu antana tong trai hi kan pawimawh ka ti chu antana kan ti thei ro pui ber ani chale mai ni keima ni phak to kang chewin hmuna khanin te lwa omlo mo alian lwa po omlo ni kha antan khanin o kan lo ni thei ni te kha shebokila chuanin patient le real life ta nang ma pawimawh mo chuanin mizo nula te hianin patient line hi ron kal don ta sela kan lan dan pia lama khanin enge pawimawh changkayang pakhat na chuan lekha hi zir sang photila eng vak ni lo mai la posom pani tal hi chu zir nge a pawimawh ka ti a chan chu educated kan ni na chuan min en dan mai ba ka khan thil lak dan kha kan thiam ani chu mai ba ka ram walk kan ti cat walk kan ti hi azir ma sa phot turani ma sa bera aron tel ma kar khatvel kha azir turin lo atlang puin ke ma experience han soi ve mai la kum kha chung ka zir ka walk nan hian chuwang chanin inzir ve photangai en ringot khadu tok lo tur zir tur chan te po ron mai tur mo pakhan na chuan apani na chuan self discipline le ina discipline po inei ve ka ngai ni workout thiam turani workout turani thei ang tok tokin gym angai lo home workout a thei vek chuanin diet maintain turani diet maintain tur ka ti khanin oats ro ka ti ni lo itso kha enge ashisel lo angkha check thiam turani chuanin engtin nge mi ma a om thiamang engtin nge inui thiamang khatyang thleng khanin mani self discipline hi pawimawh top hetyang lama hianin pon lama in lo mu dana chuanin o kan min chei chuan kan nala me cha chu tuai hnum chuanin kan nal vek ani kan mel tha vek ta kakal no nga pakhat na kani mayang ti kha ani lova kal no a pakhat na ni kha theilo kal no a pakhat na ini chuan iril ru anuam don chuang lo deserve ti kha ingai to angai iril ru a winner ini thei na tur khop khan practice ve angai thapek le win khanin a in hen lo lutuk chuanin nangma po engtik ni ai mo chuan ila in si thawang chu pageant da chuanin pawimawh ka ti kan pon lam lan dan ringot te mo kan mi zia te pon ning chu kan che zia te pon ni se mi te na min lo hei ngei dan to kan lo siam vek thina ni mishing te chuan khatyanga khanin mi ten an ngei dan che mo an hmu dan che ne sha chin amai ro chu dik si lawa kha ni si lawa kha ni she thei chan mani in ring tok takle overconfident zog ma hian than phei chan min ngai ani ma se kha adik fam kim lova achan chu stage ma nangni ma karon din chwa don hian voi tam tak min chei lai po ni se karil ru hian stage ka din dan tur te kanui dan tur te ka zir na sa ni chuan min chei zo to gap tlem te oma hianin voi thum voi li tal ka wak chin ataka ka ti swal lo nan hian chutyang khop chuanin ka inpu cha ve na sa thin ani backstage mo chuan ballroom ka tlan lu ta kan nui dan tur te ka ti
ka ti dan tur te hi ka zir lok na sa chin ani ma se ke ma ringo ta kavadin chwa chuanin lalpa ka mual pho tak ngial don ti in pathian hi ka aw ve lom chin stage ka ron din chwa ma hianin voi tam ka tong trai chin I over confident ka ni law ti ka rik soi ve do ni kong tam ta kai hianin zak thei lo ni lawin za lo thei te po hi ngai ve kha kha I thirdan to ki kan thia mangai china ni mo racist lu de tupulau te po hianin I thirzau dan tok te po kha hmasawn nan te po khanin lo nei vek tai la isha ti the request do second ne ya wa min ti lot len sak thei ngam azona zir ni mai ole mo chak ta ka ne ya ini tin work dan le mo patient ta I rem work I work min work sak lak thei ngam te reng le kan mi zo chalai te mo tu na chuanin enge khovel tham na chi sang ten ming ron lo chil hnem to ni khata khanin adjustment lo siam tham kha ngai ni mei cha te le mi pa te hian in enge hmasawn kan ngaihna ni ai sha mizo mi paten hmasawn ngaihna lai chu I mei cha mai ati chin khan I anua achom le theuh sia mei cha mai ati kha achom zok tur ania chuwang chuanin rin tlak le chhor tlakin I hmasawn ngai ni chuan mei cha te than mo bawk ka ti don nge e tha thang lu tuk ka ti don nge I fashion pon lam lan dan hi kan ngai pawimawh mama to mon le o katia I chung ril kan ti khan in chunga hianin chhor tangkai theih ni hi pawimawh chung te rin tlak ni hi pawimawh I chalai pui te nei nai cha du mo thu toy ang te po ni thei ta I vei zong ang te po ni ta a hwam sao kha khamin han soi sak lela ole I ka chalai pui te bula ka cha du chu be seina nei ro I vuin hi mitnui den in mang ani pon naktu khwa awaranga pathianin hun tha apele cheni chuan hun tha her chua kanga I tra pui kha I hlim pui ani thei chuwang chuan be seina hi nei sham tur tunlaya depression atam anxiety atam kan sia I nun na la hial po tam tak kan om chuwang chuanin be seina hi nei sham ang o be seina hianin kan nung tur ani naktu khwa awaranga kati theih lawm I katluk na ngaya kat to lawang ti in be seina thar ne yang o chu zong chu ni chakhop mai